Hemi video siam tur hian video hran pa hlak pathum vel ka lo siam tawh a, tun hi palina a ni dawn chiah a. Ka la ti sual zui, camera set tha leh lawk ang. Aw, zan la ni zui, mu lawk ang. Ah, tikhan ni mai. Mizo Let's Play Minecraft ah kan lo leh leh tawh a, tunah hian Minecraft ka lo khel leh dawn a. Hello, hello, hello ah, hello han tih takah chuanin hei video hnuhnung lampangah khanin episode tirah hianin hello ka lo ti thin a niang. Khan ding deuh khanin hello ka lo ti thin a, kha kha kan tih dan thin em em tum em em vang pawh kan ti ni lo a, lo awm ve tawp a tikhanin kan video intro te pawh a lo ni a. Umm. A nih chuanin hello Mizo Let's Play Minecraft ah kan lo let leh ta a, ah inhmu va khat ta rai rai ve tawh. Hemi video ka rawn post vat thei lohna chhan te leh ka chawl deuh rian rawnna chhan te khan nakinah cheng leh felfai deuh zawkin ka rawn la sawi ang a. Tunah chuanin hei kan hmung a, hei skin thar ka lo nei a, a hma mi kan skin kha warden skin a ni a tunah hi chuanin hei skin thar ka lo nei a, hei hi building skin deuh hlek a ni a, ih a hnung zawng te hian kan en thei em, umm hei building vest ang chi te kha ka lo ha. Minecraft ah hian khelh dan hrang hrang a awm kan ti thin a, redstoner te, builder te, survivalist, survivalenist, survivor te chi hrang hrang kha awm theih kan tih ang khanin chi hrang hrang kha an awm thin a, keipawh hi ka lo inla builder ve deuh hlek a, amaherawh chu building hi ka thiam lutuk chuang lo a, nuam ka ti ve hrim hrim a, khelh dan ang ang hian ka rawn khel a, builder em em pawh ni lo mai la hemi skin hi kan nei ve laklawh tawh a, kan thlak mai mai thei tawh lo a. Kan inla builder ve laklawh tawh a, chuvang chuanin kan inla builder tlang lawh lawh ang. Awle, hei kan hmung a, a hnuaiah khuan level zat a lo lang a, level 7 a ni a, chuanin hei ka armor te, hmanrua te tin kha a lo bo leh tawh a, eng nge chhan kan tih chuanin ka lo thi leh pek tawh a, ka armor te, ka tools, ka hmanrua neih that zawng zawng ang chi te kha a lo bo leh vek tawh a, chhan chhuah ngaihna awm lo khanin. Awle tichuanin vawiin episode chu chu chun tiang armor te tiang chi ho Elytra te pawh ka nei tawh lo a ka lo thlawk leh thei tawh lo a chun tiang chi vel neih nan chuanin hun kan hmang anga tun episode ah chuanin ih tun atan chuanin tunah hian hei iron armor te ho ka lo nei a tiang ang hian iron tools leh iron thil iron things vel kha ka nei a tami hi kan hmang hrih lawk mai a ngai a. Umm tikhan chuanin ih armor thar te kan nei leh thei dawn tawh a, ih hei hi neih zung zung a theih loh a, awlsam taka neih kha a theih loh a, a chhan chu thing kan ki ngai a, thing kan ki tang a chuan villager hnenah hian kan trade leng a, aw hello dam maw? Villager te hnenah kan trade anga emerald kha chuanin emerald hmang khanin diamond tools te leh ting vek kha kan leng a chuan kha kha kan diamond armor leh kan diamond tools te ting chi ho kha xp farm ah kan phei pui ang xp farm ah khan kan enchhen leng a. Ka beram te, helai ar ka vulh te, helai vawk kan vulh te pawh hi chaw ka pe khat ta hle mai. An ril lo ṭam tawh viau ang chaw ka pe lawk ang chuanin thing kan kit ang a, thing kan hralh ang a. Emerald kan duh a ni tunah chuanin. Vawk chaw kan pe hmasa ber ang. Anin ar chaw pawh kan pe a, beram chaw kan pe leh ta a. Chuan hetah hian bawng tlem an awm a. Bawng te pawh tikhan kan pe a. Awle, tikhanin thing kan kit thei ta. Awle awle tikhanin darkar khat hnu velah hei armor te ka lo nei leh tawh a diamond armor te ka lo ha leh vek tawh a chuanin ka lo enchant leh vek tawh a armor mai bakah khanin hmanrua te tingchi ho kha Ih ka lo nei leh tawh a hetiang ho hi kan en chhin anga umm helmet leh kan pheikhawk khi hei ai tha hi la awm thei a a bak chu tha vek tawh a that a tha ber ber kha a ni tawh a chuanin thal pawh hi hei infinity ka lo dah a amaherawh chu khu power kan hmang a power khu number two chauh a nei a power two chiah a nei a hei hi power five emaw power four te thleng khan a awm thei a flame a awm a kinah power hi chu kan la siam thang a. Awle tikha chuanin kan thil tih tur tak kan ti tan thei tawh a, kan thil tih tur tak hi ka lo la sawi chiang vak lo mai thei a, ih Elytra kha kan zawng dawn ka ti ringawt a, amaherawh chu Elytra zawng tur khanin portal thar kan siam a ngai a, ih End dimension ah kan kal leh dawn a, End dimension portal thar kan siam dawn a, End dimension portal thar siam tur chuanin dragon kan bei leh ngai dawn a, dragon kai tho tur chuanin End crystal pali kan mamawh a, End crystal nei tur chuanin gas tier kan mamawh a, gas tier nei tur chuanin gas eng emaw ni zat kan tha ngai a, tichuanin gas tier kan neih hnuah chuanin gas tier pali kha End crystal ah kan chan tir ang a, End crystal pali kan neih hnuah dragon kan spawn ang a, chuan dragon kan spawn hnuah dragon kan that leng a, dragon kan thah leh hnu khan portal thar a lo inhawng dawn a, portal thar ah khanin End dimension kan la kal ngai loh naah khanin kan kal dawn a, tilaiah khanin end ship hmuh theihna chance kha a tam leh sat a, chuvang chuanin dragon kan bei phawt dawn a ni. Aaa awle tikhanin end crystal chu hei ka lo nei ta der a, hei hi ka record vek a ka lo ti lang leh chiah lo a ka record na kha a lo awm lo a, tikhanin end crystal kha gas tier hmang khan a siam thei a, end crystal pali kan lo nei leh tawh a, chuanin dragon kan bei theih tawh dawn a, amaherawhchu tilaiah hianin hei ka lo Pause lawk na chhan chu tunah hian hei heti lai kan awmna hmun lama tlang hi han en ula mawi zia hi ka ti dawn a umm aw shader kan on chhin ang hei shader on chuanin kan lama tlang hi an mawi khawp mai a mahse light a tam lutuk lo a light tam lutuk lo pawh hian a ti mawi tho ka ti a enge awmze nei lo a light tam deuh ai kha chuanin tilai thim deuh ruih te pawh hi a mawi a umm. Amar chu shader nen hian kan khel thei lo a, hei a lag deuh cherh cherh a, ah shader hi kan hmang reng thei dawn lo a, tih en lawk nan hian kan hmang dawn a ni, mawi khawp mai. Hmm, nakinah chuanin enge computer tha te kan neih hunah chuanin shader te nen kan la awm dawn a, shader te nen te pawh kan la khel mai thei a. Chuanin chuanin ka theihnghilh deuh lutuk hei kan thala hi hei hi sawi khanin power two nia kan enchant dawn bawk a hei hi chuanin kan dragon kan bei thei tawhin ka hria kan lut anga portal ah dragon kan beng a tun e ngaw rawh chumi hma chuanin hemi dragon kan beih hi kan beih hnuhnung ber tur pawh a ni mai thei tawh a chhan chu portal thar siam vak vak kha awmzia awm pawh ka ti lo a. Elytra kha kan nei vak vak kher tawh lo maithei bawk a, kan mamawh zat kha kan nei nga, bak chu neih kan tum tawh lo ang a, uluk lo deuh khan kan lo khel thin a Elytra kan neih kha chuanin chuvang chuan Elytra kha ren kan ren chen nanin dragon tun bak hi kan thah tawh lo ang a, tun tun bak kan thah tawh dawn loh avangin dragon egg kan neih kha ih kan dah let leh dawn a ni, khawlai nge dragon egg kan dah kha aw aw. Dragon kan beih hmasak ber khan dragon egg kan la a tunah hianin kan lo hlu bawm a ni a mahse ro hlu bawmah pawhin a awm lo. Awm lo dragon egg ka ti bo ami? Ngaw rawh aw kan zawng lawk ang dragon egg. Umm dragon egg hi khawnge kan dah? Ahh dragon egg kan ti bo a ni mai thei kha kha minecraft ah chuanin dragon egg kha pakhat chiah a awm a he khawvelah hian dragon egg kha khan ting chiah kha pakhat chiah a awm a kan tih bo si chuanin a dang a awm tawh dawn lo a. Kan ti bo tih khan kan dahna kan hre lo a nia khawi mawni a awm tur ah a ngai la nikinah lo la chhuak nawlh tur ah a ngai la khami dragon egg kha nge dragon ho dragon egg awmna a hma awmna ngaiah chiah khan dah leh kan tum deuh kha a ni a amah chu a awm si loh chuanin kan dah lo mai dawn a ni. Tun tum dragon kan bei tur hi chu tlemin a danglam deuh hlek dawn a a chhan chu dragon hi thi miah lo a beih kan tum dawn a tun tum hi chu dragon kan beih hnuhnung ber tur ka tih ang khanin dragon kan beih hnuhnung ber tur kha ni vangin Hmanhmawh miah lovin tun tum chu dragon kan bei dawn ni. Umm. Ho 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 ho. Awle tikhan hei portal thar a lo inhawng a tilai portal ah hian kan lut ang a tilai tha kan zawng dawn a ni. Helai tha zan lai khanin video tira ka sawi ang khanin Ngati nge video ka rawn post vat loh chhan ka lo sawi ang ka tih kha, kha kha lo sawi ka tum a, ka thusawi tur kha phek li vel leh ka phek ah ka lo ziak a, engvanga lo chawl nge ka nih tih te, ka harsatna te, ka rilru a awm te ting kha ka lo ziak chhuak a, ka lo sawi bawk a, ka lo record vek tawh a. Amaherawh chu kan ngaihtuah let leh hianin khan ting ka harsatna te, ka rilru te, ka ngaihtuahna te ting chi ka dam lohna te pawh aniang ting te pawh chu lo sawi vek kha. A tul berin ka hre lo a, chuvang chuan tin ka rawn record tha leh dawn a ni. Nia, Kha kan hriat ang khanin video te ka rawn post vat lo a, thla khat vel chhung ka rawn post tawh loin ka hria. A chhan chu khami ka rawn post vat loh chhan chu chawlh ka lo la a. Chawlh lak hi YouTube channel nei chuanin chawlh lak hi tha vak lo tih ka hria. Enge min lo subscribe tu te, min subscribe chhan ti hlawhtling thei lo a kawm te kha hreawm ka lo ti a. Amaherawh chu min lo subscribe tu te ka ngaih pawimawh ang cheu hianin ka rilru leh ka taksa hriselna kha ka ngaih pawimawh ve ngai a. Kum khat zen zawn vel kan lo khel tawh a hei channel te kan siam a minecraft te kan lo khel thin a tia chawlh han lak zawk hi a pawi lo ka ti leh nasa chu tian video hmuhnawm tak tak te in lo hmuh zel theih nan khanin chakna thar kan mamawh a video hmuhnawm tak tak thlir tur in lo neih zel theih nan te khanin keimah zawk hi rilru hrisel tak neih ka lo tum a nia tunah chuanin hei rilru lampang te taksa lampang te pawh a hrisel viau tawh a. Hei video te pawh ka rawn post leh theih tawh dawn a. Hei video ka rawn post leh mai bakah hian hmachhawp dang te pawh hmachhawp thar te pawh ka lo nei a. Ah chu chu channel dang siam te pawh ka rilruk deuh a. Ih hei tunah hian hemi channel ah hi chuan minecraft kan khel thin a. Channel dangah chuanin minecraft lo deuh te pawh eng eng emaw content dang te pawh kha neih kan la tum ang a. Amaherawhchu chu kha chu dangah kan sawi zel dawn nia. Umm let leh tawh ang. Awle awle tikhan hei kan lo thlawk leh thei tawh a, Elytra kan nei leh tawh a, Elytra kan lak pah hianin thil dang lut dang te pawh kan la a, chute chu kan thlir ho ang a, eh hetiang lai kan storage ah hian ka lo dah a, chute chu kan en zuai zuai ang a, he tricycle box ah ka lo dah a, a hmasa berah chuan hei Elytra hi pali kan lak belh a, hei tuna ka hak lai nen hianin ka hak lai erawh chuanin unbreaking mending kha ka lo dah tawh a, engchen kha ah a dangah erawh hi chuan ka la dah lo a, hei tah hian unbreaking leh mending kha la dah thei a, chuanin hei. Diamond armor te diamond tools te pawh kan lo nei teuh hman a chuanin diamond tak te pawh ting chi te leh circle shell te kha ni kha tlem azawng ka lo la a elytra te pawh kan mamawh leh hun ah khanin tah hian kan la leh mai dawn a ni ahh tikhanin vawiina kan thil tih tur ber chu kan lo ti ta der mai a kan lo zo der a amar eiss. Amaherawh chu hei hun a la tam ang reng a, record na hun tlem azawng kan la nei a, rel te kan record leng a, chutih chhunga kan tih tur chu hei hemi khawvelah hian hun engmawni chen ngaw ning zah nge kan awm loh, ning zah nge kan awm tawh kan en lawk ang. Ai ruah lo sur, day play khu kan en anga ni zasarih 84 kan lo khel tawh a, khumi chhung khuanin eng thil nge kan lo tih ho kan thlir ang amaherawh chu ruah lo sur, ruah sur kan nghak leh lawk ang. Awle tikhan hei khua lo va leh tawh a, ruah sur kha ah zan khuau khan a lo sur a chuanin ih tin zingkar lo ni a, zingkarah chuan a lo reh ta a, ah hmasa berin kan spawn kan en ang a, kan spawn kan tih chuan hei khawvel kan awm tir a, eh kan lo pianna a tir bera kan awmna kha a ni a, ah amaherawhchu chu kan spawn hi ka lo chei lo a ih lantern pathum hi ka lo dah a, ah hei awmzia pawh a awm hreh em lo a mob an lo spawn loh nan khan a ni a hei nakinah kan la chei dawn nia ka ti thin a mipui project tur a la ni a heti lai velah hian kan spawn a chuanin khu tunah khuanin ih ground ho temple kan hmu a khu khu ruin portal emaw ka tia kal hmasa ber a khu tah khuan kan zuk a la amaherawh chu hei kan en chian hianin ground temple a lo ni a chuanin heti lai velah hian kan kal a hei. Tilai velah hianin kawl te copper te tih ho hi kan la khawm zeuh zeuh a tilai mi ho hi village kan zawng a ni a tir berah chuanin minecraft an khelh tir hi chuan mizi village hi kan zawng hmasa ber zel a lung hmang te hian ka chhuk zel a eh tilai chu hmun a va nuam ve ka ti a chuanin khi tilai khianin village in te reuh te mai kha a lo awm a kha kha ka han hmu vang vang a tah khan ka han chho a chuanin hemi village ah hianin eh tah hian. Awmhmun kan khuar ange ka ti a, heti lai in inkarah hian ka awm ta ren rawn a, in pawh hi ka luah lo a hei, hei villager ho in thin a ni a, amaherawhchu chu in tak hi ka luah lo a, umm heti lai an in sirah hianin mikhual angin ka lo awm a, ah mikhual zak thei lo te pawh min ti maithei a hei, a chhan chu Ahh hemi khua neitu te hi tah hian in hnuai hian lei hnuai hian ka lo khung khawm vek a hei tunah hian a khua neitu te a khaw mipui te ho hi lei hnuai hian ka lo khung a ahh an mikhual duam lo tak chu ka ni maithei a ni umm tikhan hun a han kal zel a heti lai village a han awm rih ngawt chu mikhual na han awm reng mai chu ka ti a starter base tur ang te sak ka tum tan a in neih ve ka tum a. Ah ka inbuatsaih nasa em em a, hemi village ho awmna tlang bul lawkah hianin kan spawn kha a lo awm a, kan spawn nena inhlat vak lovah hian awm ka duh thin a, chuanin hei starter base chu kan sa ta a, hei hi kan starter base chu a ni a, a zo thawkhat tawh a starter base pawh hi amara chu starter base ah pawhin kan awm hman lutuk lova kan buai nghal char char a. Ka thil siam langsar zual hmasa berah chuanin hei hi tinglai kalkawng hi a ni a, hemi kalkawng hi village nena. kan inkal pawhna tur ang khan a ni a kan spawn na hnai apiangah khan awm kha ka duh a chuan chuan tilai hianin hei in lian deuh mai ka lo sa a hei hi hei hi kan storage a ni a kan storage hi kan siam dan hi a tha ve ang reng a a chungah hian lava kan dah a chuanin lava chungah khan tui bucket kan dah leh a tikhan lava casting hmang khanin hemi hi kan sa a sir vel hi chu kut a sak chu ni mahse engin a chhung a structure a lian ber a hi ih lava cast hmanga sak a ni a tui leh lava inchawhpawlh khanin ih cobblestone hi a siam thin a an cobblestone kha tikhanin structure a lo awm a in lian deuh mai kha a lo ni ta a ni Mayan so temple te pawh ang deuh a lo awm leh tawh a khanin portal hi hei pahnih pathum te kan siam a hei hi chhan chu inkal pawh awlsam nan khan nia tilai pawhin portal dang ka lo siam leh a portal pawh hi design hi mawi khawp mai a tihian ih enge duh chuanin tin a siam pawp thei a obsidian umm sawmpanga hmang khanin portal a siam tawp thei a amaherawhchu chu kha kha kan han chei mawi deuh ve a tikhanin nunna kha a nei ve deuh a chuanin aw heti laia structure ka siam takah chuanin kan inkal pawhna tur hi tilai hianin lei ka siam a lei hi umm hei ai design mawi deuh te pawh hianin a chung nei te pawn siam ka tum a. A nakinah khan la siam ang a kha pawh kha rilru ah lo la hre reng ta ila ka hu kan lei design nei a tuna kan siam hi chu tuna mi hi chu a la thar lam deuh hlek a hei hetiang lai hianin wool farm siam a khing teng khi wool farm a ni a automatic wool farm a ni a hei mahni harvest ngai miah lo khanin ih khawl hmangin an lo in harvest a hetiang lai te pawh hian kan la kal dawn nia nakinah sawi tur la tam lutuk hei automatic storage system hman ka tum a. Ahh hemi box ah chuan a dum chauh hemi box ah chuan a var chauh hemi box ah chuan a pink chauh tih ang chi te kha dah ka tum deuh a amaherawhchu a space hi ahh leng vak tawh lo a chuvang chuan hetiang awm khawm tawp mai pawh hi a pawi ka ti ta lo a kan hman duh hunah khan hei kan hmang dawn a chuan ka lo sawi hmaih hei kan starter base bulah hian tunah hian iron farm kan siam a iron pawh tam tak kan nei tawh a kha kha iron farm kha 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 kan hemi kan siam hmasak pawl a ni a hemi starter base kan sak hnu lawkah hianin iron farm kan nei a. Ih Minecraft ah hian thil mamawh pathum ngaw pali pawimawh deuh deuh a awm a chu chu redstone a ni a lung a ni a lung chu saw tunah chuan lung farm kan nei tawh a chuanin thing a ni bawk a enge ka sawi loh enge ka sawi tawh iron a nia lung thing leh redstone aw chu mite chu pawimawh em em a ah iron farm kan nei tawh a iron farm leh stone farm kan nei tawh a redstone farm leh umm thing farm hi kan la nei lo a ah nakinah kan nei thuai tur ah ngai ila awle tikhanin hei video te a lo sei leh ta deuh tawh a tikhanin vawiin chu thil tam tak kan lo ti a elytra te kan nei leh a armor te kan nei leh a chuanin eng nge world tour ang deuh te pawh kan lo nei a kan khawvel kan khelh tawh dan te tin chi te kha kan lo en a chuan hmachhawp thar te pawh kan sawi a channel thar neih te pawh kan sawi a. Umm awle tikhanin hei video te kan lo duh tawk leh dawn tawng a kan inhmuh leh hma loh zawng episode leh hma loh chu bye bye aw kan ti leh phawt dawn a ni bye bye.